Fin le April te chu New York khopui lam panin a lo thlok meka Los Angeles a thil thleng wang khan mipui te sak beina laka tanga in ven dan hril tura kalan ni an thlo zel hnu chuan thlipuin aron nuai tatlat mai fin tukvera anda chuan kolphein a chun sak hlim thla ni awm tak chu a zuk hmua amit vai emaw tiin anin nuai deuh noka mahse chiang zokin sak chu a zuk hmu le tlat tukver chu porthlai in tuma a hril du lova a ngei ruatna kal sual mai emaw a ti wang ani reilo te a thlawna chu aron in soi le dota fin anda le nak chuan sak pakhat thlawna thla a lo awm man to midang an hril chuan an oi lo hle a flight attendant le FBI lo ve chuan passenger te chu chiai lo turin an lo hril ve bawk passenger te chu ngai ngam takin an thu fel ve mai boka mahse pawna chuan sak sing tam tak an lo thlok nuai to ni airport an thleng trep tin sak pakhat chuan thlawna engine aron supuak dura thlawna thla chu alin a thlok on ta ruai mai chumi hnu lok chuan engine al chu thlonin thlawna bang aron tai ko hoka passenger pakhat a thlok chuak ngal thlawna chuangte mangang chu an chi ai buai vek toa flight attendant chuan kantum trep to tin alo tong thlamon le sham chuta sak ron thlok lutin attendant lu chu aron sebung moka cockpita pilot te po an lo mangang to hle sak pakhat chuan windshield ti chiain co pilot aron se zuya pilot in chan tumin alo pot ve tang mahse an pahnih chuan thlawna tangin sak chuan a pot chhuaka an chuan na thunun tu ber anom to lo ti hriain fin chu a seat atang chuan lu phei atuma cockpit chu a thleng thei hram April le FBI agent ten pui tumin an thutna an lo thaw san ve a chuta kongkhar aron in hong phut April chu tla chuak ve trepin ain vuan tang hram sak an lama ron thlok chu agent chuan lo hmuin a silai aron the pheia April chuan lo kap mol ma se akut chu silai a hum lai chopin aron se thlak sak hloya fin chuan thei top choin thlawna landing gear chu a pota New York khopuya chuan thlawna chuang zong chu a tumpui thei hra mani boina le har satna an tok zo chia tin media lam chuan an ron bor buai zuya fin chuan sak thlipui nena thlokin an thlawna ati buai dan chanchin an soi chuan mipui ten oi lovin fiam thu thaw nan tak an lo la hmang zui April chu damdoi ina norlu ngalania fin chuan rilruha takin alo nga koreng surgery an zo hnu chuan April chu avapan ngal chata akut bung chu a thi pha lo hlawani an ti mol lai chuan news a khochin puang tu chuan New York lampana thlipui le sak tam tak ron thok mek chu chiang takin a soya fin chuan a farnu Ellen khol vatin chanchin hril an tum chuan Ellen chu a fanu Brody nen Statue of Liberty a an lo lenga a phone po silent ta ada nge ni anin selfie vel lai chuan Ellen chiante ron kalin thlawna che sual chungchang kha an hrila Ellen chuan a phone la chuakin fin a khol vat fin chuan anom na chu a him lo thu hrilin Manhattan a kal turin a lo tia mahse Ellen chuan a pasal Martin le a fapa vok ten tuipui omna Bullock Stadium a baseball game an en laklo thu a lo hrila a unau pa hnena chuan a puina aron ngen thung anin biak zo chuan Ellen chian nu in tuipui an en nak chuan sak sang tam tak an lo tlim phei hmur to a reilo te an nga le nu chuan an chuan na tur long ron thlengin Liberty thlerkar chu an chhuah san thei ta ni khopui lampana an kal lai chuan long chu sak then khatin an ron zuya pakhat chu ron zuang kain Ellen chian nu a thal ngal top a chian nu chan tum chuan electricin lo sok vengial ma se atlai zo to Ellen chian nu chu sakin a hmai a se hek vekani
heti la hian fin chuan taxi in stadium omna lam alo pan ve me ka Martin Kholan tum chuan ala thei box si lo stadium a thlen ve le a thian hlui sky nen in hmuin Martin te omna chuan a hruai ta ni fin chuan chanchin hril zung zungin an omna chu an chhuah san vatangai tia soya ma se Martin chuan a game en lai chu hmunom atingang aniang a thu soi alo ngai poimo tlat lo chuta thom ri hum an hria mipui chu an re ngal thiap mai thonga leivir ron in siamin sark avir pui nuai boka mipui mangang hlau thong chuan stadium chu chhuah san tumin an chiai buai ngal vek chhuah pain fin te ho chuan an in ven nan man rua an chua stadium an chhuah san chiatin rela an chuang ngala subway tunnel chu a hin zawk an ring ani an kalna tur kilometer thui vak lova chuan rail konga thok ten tunnela tuiron lut tan ti an lo hmu chuaka khar tura an lut chiatin olelian tak hian na thok pakhat zawk chu aron se thuta a thian pa hlau lutuk chu atlan chhena samai chuta tui tam tak sak nen aron luang lut huma fin chuan lo hrengal chat sak tam tak le tui luang chu an hnung loka awa hmu theia station dot le la chuan mipuin rail an lo ngap thapa rail chuan chak taka ron tlan pelin tui tam tak le sak chuan station a lo omte chu ati mang le ta fin chuan sak an ron hnai zel ani ti hriain midang ho chu rail lulama kal turin a hril hloma an kal zel hnu chuan police pakhat aron se man tlat mi pakhatin vachan an tum ve ngia la an pahnih chuan an thi pha ta ni mi che pakhat po lo se manin finan chan avatuma tuya alo hnuk lut man fin chu sakin aron se man thela a baseball bat kliak chuan alo vit ve sia rail chu an chhuah san vatangai ti hriain Martinan afapa vok emergency a dinna a hme tira manmo takin an tlan chuak ngal kongpui an thlen hnu chuan taxi a chuangin sak beile dan tur chu an soi hova Times Square a dawr hrang hrangah chuan in thendarin fin chuan thingpui dawra gas alo dila Martin te pa fa pon dawr danga puak thei thil siamna tur an lo thiar ve zung anin hmu khawm hnu chuan ngun hnam dawrami chu an hmu fu hlawa taxi a khan an let le ngal heti la hian elen le afanu te khan finan kal tura atina lam an lo pan me ka mi pakhatin lo ti dingin a office a him thu a hril mola a hlat lo wangin a soina lam chu an pan ho a briefcase a thlo wangin chu pa chu let le a chuti lai tak chuan trek le thlipuin Statue of Liberty lu aron ti bung mok mai an mani hruai hran tum tupa chu aron del hlum zuya elen te hlau thong tlan chhia chu na thok panin an lo hmu chuan an motora chuang tura tin an lo autuar tura an lu chia chu na thok pakhat zawk sak thlokin alu aron thlo bung zui statue lubung ron lum chu tlan chiat chan tumin elen chuan motor chu atinunga an tlan chuak ngal statue lumin na thok pakhat zawk nung chu aron tai hek huwa ma kong sira thir ban chu asu tabur mai an pathum chuan motor ta chukin thir sakor konga an hmu chuan an tlan chhelea heti la hian April omna damno in po thlipuin alo nuai me ka staff ho chuan damlo te chu an him zawk rin in hnuai lama an chuk pui zel April chu lo chuak ruwatin kang thel motor kota ding chu a khal chuaka fin omna lam apan ve ta ni heti la hian khochunga tuya lo lut zela sark aken telawangin an khua chu a himlai berpo aum mang to lo fin te chuan na taxi po tuilianin alo latwa sark cho an ni mai lo nan motor chunga chuan lonin an tlan chhia tangai ani tui na chim lo na hmuna kal turin taxi driver chu hruya dila anin batan thei hnu chuan Martin te pa fa le Sky te chu an wai phei thei maya driver hun a thleng ve chia tin a keya alo sea hruinen chuan tuya a hnuk lut tadai mai fin chuan a om reng chuan a thi ve don ti a hria
a huai sen na zong zong som khomin sark chunga chuan a zuang kai phei zela a thiante ava zom ve thei hram anin hmuna tur building sang tak an va thlen chuan elen te hmel hmuh tur reng an awm lo chu fin amang ang hle a fin le sky te chu in chunga bom kam turin an chho duna Martin te pa fa chuan elen te lo thlen hun an lo ngak ve thung an thei to pa chakin thir sakor an ron khal zela building an thleng trep tin elen thian nu chu sarkin aron del per vek mai building an lu nu chuan an thian te chanin lungche hle ma se chhungkwa dam taka anin hukhom le thei chu an lom hle a building chunga fin chuan bom a buai pui lain sky in a per na tur alo siama an lampana thong lei vir ron in thua phei mup an han ka pu chuan engtin ma na athok tlat lo ka tuma anin buat sei le lai takin sak tam tak an zona aron su chuma sky in ngu nam kha lain sak te chu sanga sa tu ang main alo sa chum moka sark pakhat chuan in chunga tui pipe chu aron deng chezuya building a chuan tui tam tak alu ve pha in hnuaya Martin te chhungkwa kha tuin alo la tre pa lau thong takin step lam an lo pan man fin te khan bom pahnih thlun kopin an han per le chuan zia anei chuang lova sark then kha chu an thi pha nuala in chung alakan pha zui an beidong chu building a lutin an tlan thla a eleni tenen stepa anin tok hlol mai in chunga tlan chho don se akang hlua hnuai lama sarkin a chang reng bok si tuilai rapa dinga anom reng lai chuan fire exit atanga chhuwa an tuma alo la in kal zui chuta finan hrei pui bangami chu ala loka sark te chu a chek ta hrep mai hrei pui hmang chuan kawngkhar chu a hawng theia a chhuwa hmain sark pakhat avom hlum le hram fire escape atanga an chhuklak nu chuan kang thel motorin April aron lang hlola Empire State lam an pan ho ta ni thonga leivir pahnih te chu lo in kop to in khochin puang tu chuan pathum na in aron pan ve me ka anin kop chuan khowela thonga leivir lian ber ani don tia soi fin te Empire State an thleng chia tin mayor nen anin hmuwa Empire State Building electric line chu man adu thu a soya an bom manin zia anei to tlat lowatin ni a chung tenen anin thla nu chuan mayor in chainsaw a pe a motor chunga lonin mipui te bula chuan fin chuan thu a soi chuta an lampanin sark ron thlok thlavon chu an han hmuwa fin chuan chainsaw tinungin sark chu dil sanga ang main alo zai phel mia a chho don chuan mipuin lo lomin sky in azui ve a in chung sang bera bok an lon dun le ta an thlen chho hnu chuan sky in wire hrol pui te chu azom tran ngala fin pon electric wire te chu puak thei mai turin alo boi pui ve bok chuta sark dang pakhat alam pan bokin aron in vor thalea chainsaw ti nun an tum chuan anung thei ta reng lo a hun taka April ron langin akut lema thil hriam tak in vua chuan alo that ve riap mai engkim an pei fel hnu chuan cable chuan lightning rod chu alo connect phalova chainsaw chu extension a hmangin a puak ta fin chu wana a thlok chho vona thlipui vir mup po a top ve ngal sark tam tak leilama an tla ngua sky po a thi phata fin chu sarkin aron beile shama a chainsaw chu tinungin sark chuan adol zuya a ko chung chu nor ko vekin a meilama aron chuak boruaka chain lo thlok chu manin sark pakhat phuarnan a hmang zuya a hnunga a chuan lai chuan building chip zoom taka ain thil tlang pok mai fin chu chhukthlaiin April nen hlim takin anin hmulea an bula sark pakhat lo let ngat ka chuan April kut silai nen thlona a se thlak tak kha alo oma sark then khat ron tla chu akap ngal sia
leya sak tam tak an tlak vek nu chuan finan zungbun lai in a thing thia April hne na chuan in nei le adu thu a soi ta ni